Rih kam ngaw-ah ziaktu BST Chalthleng Sanghnih pathum kum khan Burma ram Hualngo tlang dung vela vawk zawngin ram va chal ve tak mai U Zuiliana nen chuan kan inzui chhuak ta hnak hnak mai a. Vangva khua chu tinzawn deuh mai la, kan duh zat lei tur a awm loh avang chuan haw pahin Chawnghawiah chuan vawk riat lai mai kan lak belh ringawt pek a. Vawk sawmpali sumnga chung lam tha pahnihin han kaih chu muang changa kan kal pelh fe tawhna hi hmanhmawh fahran hian a let zawngin kan tlan pel leh fua chang a awm nuk mai. Motor ri hlek a awm lahin sipai an ni palh ang tiin kawng thlang lamah kan in um liam a, kan biru rak chuah chuah zing bawk. Unau hmel hai velah chuan khawthlir chu riak lut turin kan inkhalh lut thleng hram a, eng tin tin amaw kan han insawi laina hnai vai chho a, an hawihhawm na rawh lah a. Chaw an han chhum hmin fel chuan bete hang ṭhing thleng kum tlang thlerah chawmawl tla nuaih nen chi thlenga chi tlem bete hangin a far khang nen chuan min han hlui hluai mai a, a tui leh tui loh chu a sawitu thu thu a ni deuh ber mai. Kan han mu a, an puan thul khung mawza puan an pi thi ta ina a tah a nih rinawm hliah hliah ah chuan kan han inthawlh zar mai chu. Ui hli battalion khat awm vel chuan hlauh mai a ti ni awm takin ben thelh pawn pathum vel chu kan beng fuh tho tih tur khawpin ngal atanga pangbuk lam thleng an rawn fang ta. U Zuiliana chuan, Kan muhil dawn chuang lo, zak buai lo mai ang, tih leh thaw a rual a. Zan daiah kan khalh zawk ang e, chhunah zawng kan vawk an kal hlei thei si lo, a tih lai mek chuan kan rawk sai chu kan pack fel der mai a. In hnuai vawk chu zan dar riat velah chuan kan khalh chhuak leh ta. Rih khawhlui chu dar sawm pakhatah kan thleng ta hlawl mai a. Rihkhaw thar luh dawn helna tur awm lohna pawng sang tak maiah sipai camp a awm vanga kan sih det eng an hmuh hlau a, a ngaw chhung vang tana sawt kat kawng bel em em lo zawh a rih li zuk pawh kan ni a. Beng kan han sik veng vawng a, umm chhuk ang kan han ti chu kan peih lo a ni tih hi kan inhre em em hle a ni. An tuikhur kawng kan han zawh tan chu ka aiin a hneh thlawt lo. A kal hnuhnung zawk e ti lo chuan ka hmul thi an ding nghal sung sung ta mai. Rih kam ngawpui chhungah tu pasal tha in nge sa chang tlai var tawh. Kei eng a awm loh chuan mahni inchhung pawh hlau hian kan pal tlang dawn chu a nia. Engvanga hetiang tih ngai khawpa kan lo re theih hrep tak chu le tih mawlh chu ka ngaihtuahna a awm a, ka lung kha chhiatna menin a chhe ta lo a. U Zuia chu vawksawm pakhat a chak deuh a khalh a, kein a thau fal kal hlei thei lo pathum kha chhawmin theih tawpa au vaka hriat theih tawk tur awm vela inhlatin ka zui kha a ni kawng tluan a. Sawm pakhat leh chanve chu a ni tawh ang tih velah chuan ngaw chhung chu ka han thih leh thih luh tan ta mup mai. Tawngtai a zing mawlh mawlh a, kha tih lai khan thi ila tun ai hian vanram ka kai leh zual ta ve ang. Ka han lut thla zel a, ka mit vai a ni ang han tih rual loh hian chil chhak phak lekah hian chau mai chher chhi a rawn alh ta pap pap mai. Pen tinah kan pung ta mai a. Ka vawk vuakna hmawlh khan ka vaw pha ang tih velah chuan an rawn alh ta sup sup mai a, ka hit chhuak vek tawh. Vawk lah chu kal duh tlat lo, ka vaw pilh vek tawhin ka hria tih ngaihna awm si lo. A mawng atanga ka nawr chhuna an kal tha duh lo an benga kan pawh rak ruai ruai kha engtia tih pawn nguk khat pawh an nguk duh ta lo. Ka mang ang lutuk, U Zuia kan au chu ka rei tau mai chher chi chu a let a tamin a rawn alh det a sup sup mai a. Chutah thingbul lian tak a ni tih tichiang khawpa alh eng pawp mai hi thingbul atang chuan a ler thlengin mihring lu a ni tih hriat theih awm tawk vela chiang lo hian a thlawk chho ta zawk mai a. A thing lerah chuan second thum vel a han alh a, a zam ta riai riai a. Mahse engtikah nge ka bulah a rawn thlen ang tih ringawt chu ka lo nghak sai hlawk hlawk mai. Minute hnih vel thi tura ka inbuatsaih hnuah ka beisei chu a rawn thlen tak si loah chuan vawk vuak chu lu hit mup mup chung chuan. Kan tan leh ta zawk a. Minute sawm vel chu tun thlenga ka awm dan sawi tur ka hriat miah loh chung khan eng tin tin emaw kan tawlh thla hret hret a niang. Kawrte kan zu thleng hlawl a, vawk pahnih chu tui hnam diak deuhah chuan an bawk thlawp a, mahse vawk pakhat a kim lo. Han zawn leh ai chuan hemi pahnih hi bo fe mahse ka pawi ti lo zawk. Minute khat tling lo vel ka ding ren rawn a, eng thuthlukna nge ka siam pawh hre lo chuan Sala tih leh kal chhoh chu ka rual nghal a, pen sawm vel atang chuan ka muang tan hle. Torch light cell thum chuan min chawlhsan ruai tawh mai. Thla hmuhna tawk lek hian a eng a, kawng bel lo tak sir vel chu hmuh hlau ang reng si, hmuh tum si chuan ka han chhun chho zel a. Hriat theih tawk vela hla ah hian ka vawk chu hnuk chat tur tih hriat fahran hian a lo nghawk ri hrut hrut a. A chu a awm hlauh e, ti rilru pah leh ngaihtha vak lo chuan ka chho ta a, ka hlauh ang ngeiin ka han thleng tep a, ka han en chu naute pahnih hian a ril phawrh tum ni awm hian a dul zawn velah min hnungchhawn zawngin an lo khawih vel a, tum leh rawn hawi an rual a, ka beisei loh ber awi ka rei hman hmai an nei lo. Ka din leh ka lum inzatin ka tlan thla. Rih kam ngaw lo chin chu ka thleng thla ni ngei tur a ni. Chutah kut tum tiat tiat hian ka lam hawi hian eng eng a mawni hian min lo en thup mai a. Ka zuk su darh vek ange ka tih vang pawh ni loin ka zu tawn thla buan buan ta mai a. An ni lawi rual ka thawm hriain an lo hawi chho niin zanah hi chuan an mit hi a eng vek a lo ni a. Lawi ho hnim kara an tlan luh rup rup chuan ka harh zawk a, rilru fim ka pu leh thei ta a. Ka ding chawt a, rih kam chu ka lo la thleng lo nasa. Bakah a thelh deuh lai apianga tlan ta chu kawng loah ka tlan fe tawh chu niin. Mahse rih li chu ka hmu thei ta a, ka mang ang chuan ka aw neih zawng zawng leh a la bang zawng zawng nen U Zuia chu ka au ta vak mai a. Hmun hnih atangin min rawn chhawn pek leh zel nen. Au lo a tha zawk ang tih leh rih li lam pana hnim tawn thlak ka rual ta buan buan mai a. Kei aia a let tam taka palian hian a rawn tawn thla ve a ni tih hai rual loh hian ka hnung chu a rawn chil phuai thla hum hum mai le. Mahse min man ta lem bik lo chuan eng ti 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 emawni chuan rih kam phai chu ka thleng ta a. Tichuan rih lam pan chuan bakleng aia chak tak meuhin ka ving ta a, U Zuiliana chu ka um pha ta hlawl mai le. Ka hmu chiah chu engvangin nge tih leh ṭah ka rual ta a ni ber mai. Aw chhuak em chuan ka ṭap lo hram a. Chutah i mawl lutuk vawk kha rawn kalsan la min rawn um ta che. Khang tiang ngaw chhungah an in au ngai lo, min lo ti zek mai leh nghal a. Kei lah thinrim lutuk ka va hnek loh chhan chu ka kut tuma ka va deh loh vang mai mai a ni. Ka rilru kha chuan ka va hlum fe tawh. Tichuan, tukah ka patea fapa leh U Zuia nau chuan ka vawk tlansan chu an han zawng a, an chau bawk aniang an lo tlansawn lem lo a, mahse ka vawk pakhat kha chu a lo thi ta nge nge a. Mizo pa ah chuan kei aia tau mai chher chhi hmu hnai an awm lo ang tiin ka inti thei zui ve fo thin a ni. Awle tun tum atan chuan heti chinah hian kan duh tawk leh rih phawt ang a, a aia ngaihnawm zawk rawn tih chhuah ka tum zel dawn a ni. Min la subscribe ve lo a nih chuan khawngaihin min subscribe ve turin ka ngen che a, tin video te hi like a comment a min share sak turin ka sawm tak meuh meuh bawk che a ni.